ama sayin clear tu te in zavain lovers mizo channel mingin chibe ka buk chewa kalolom tak mek meu chewani ka channel te min subscribe saka video te min like sak tur le atam theyang ber min share sak turin in khawngaihin karon dilani voina karon chop chu turi Inngaihzawnna le 60 ania athu puya tang re point ke ya hrethiale hril zawk po inom nge yang ka theyanga soifia ka tum don ani kan khoveli achang kang to mema mizo te ngei po in sapo style kan copy na sa mema athat na lai po omwalin achen na lai po nge yang atir khan kalo soi lawa a topic hi zeb ne ya soi chi a kangai lawa frank dewin karon soi ani point min lo hrethiam donia aru langa soi rot mai hi a thabering ka ria atin ni mizoram ngei po sexy kan ngai ho ve talam ni na langa in case le nu te khoi phei chu Inngaihzawn kan ni chuan ti nge tura kan da a mipa mani Inngaihzawn nu te khoi po ngam lo chu kan cheina sa to mema thian te ji nga po kan fiam na sa a iwa men lo ve te kan ti hial thin ani thian kha chuan Inngaihzawnna chu mangtang ka in seksa thleng lutin anti sa chak na chu phuruin nuaman chena ni hengang khovela hian kan cheng to miaw lom mitam tak chuan sex mangchakin ti seril rusual puren ronin Inngaihzawn kan nei ta hial hlom thin ani kan mizoram chunga ngei po kumtling lovin sex mangsu kan in ti to lo condom tel lovin sex mangsu ti chiara mutura tamta zawk ani Inngaihzawn kan nei hian mitam zawk chuan tila kan sei sualom love ril hrethiam sex kan ril ruk ngala man nge kan tum tatlat threin ani Inngaihzawnna le sexy thil kal kop ani lawa sexy chu nupa ni hunah tan chawania kan ril ru le kan ngei tu na hi kan siam thatanga ya siam thatur chuan pathian tharau ompuina kan mamo ani bible voi tam min hril sia Inngaihzawn kan neya sex kan man hian mipa po hmeichhe po thiam zawk kan om lo ve a indem thei kan ni lo ve mipa hi ti sa chakna kan puma satlang puya ma se in control thei lo kan om lawa kan in control thei kan du phot chuan hmeichhe du lo chung hi mipa hian sex kan man pui thei lo kan hrai rui te ni ngot lo chuan ma se an lo du ve ani chuan damlai par kan chen dun ta thin ani ta tak hian mipa in sex man pui kan tumna kha kan ti sual lian tak ania hmeichhe poin a lo du ve mai kha ati sual ania kan thiamloh ve ta reng ani heng hunah tak hian mitam zawk boina chin feli han tum te ang entirna ka han pe chhin ange Inngaihzawn anoma an pahnih chawin anoma ti chuan an hanin kisa mi paril ru chu kalthui ngalin a kut chuan hmeichhe ombor chu a khoita a hmeichhe poin a lo do ve mai a nute an khoi rei hnu chuan hnuailam chu zen a tum ta a ma se hmeichhe chuan a thianghlim na chu a lo venga mi pakut chu amana a pai thla a ati tur ve reng ani ma se mipa chuan tongkam thiam tak mangin hmeichhe mita enin a hmel ati lungnur dera tong chuak in min hmangai ve loem ni i pasal turin min du loem ni min duin min hmangai tak loem ni tin hmeichhe chu a thlem ta a hmeichhe chuan a hmangai awangin san a hlau sia tong chuak vein min kalsan kalawa heti kher angai ami nupani hunah sexu man tura lom an tia chuta mipa chuan ka kalsan ngai lawang che kan upui tur inia sex lo mang taila kan inkara inzomna anghedanga kan in thren to lawanga tin an zema mi patong kama chuan hmeichhe chu tol hluin damlai par chu an chen ta thin ani hetiang boruak to na wangian tam tak chuan an thianghlimna an hlo ta thina atam zawk chu kalsan an ni zui thin ani hetiang problem iton chuan hi iril ru khan i lo hrengreng don nia min hmangai tak tu chuan min ti chephal lawa ka hlimna adua mangai na chu a hur ve lawa mangai na chu a thianghlim ani ti hi sexy chu in nei hnu atan chau ti hi mipa le hmeichhe ten kan hretur ania chumi hma sex kan man pui du lo awanga min kalsan tu chu kaltir mai tu engma kan chan lo min kalsan tu khan ama hmangai tu le ama ta na rin om reng chu a chan ta zawk ani mipa poin kan bial nu te hi sex khera inzom na siam mangai lawa kan hmangai tak zet chuan nupani hunah kan khek hram donia
tin hmeichhe po seksi hman pui theilo awang khan ibial pa kha dem su hmangai na kha mula za zawk la pa lo ria wei ngai ani chuan nangma hmangai chea abem chea ani pui che kha apa ti chu a hriat viau mai alom ole khati zong kha tun rumata na kan tarlan thei ni se nupa ni hunah chau seksi lo mang thin don nia